Brake kha brake kha i ready rawh a. Na pawh lo na te pawh lo nei mai ni ka thinlung hi a hlim thin ni dik tak chuan a hma nun bei tham ang mai kha tianga tih mai pawh chak ngaw kha ka awm thin te kha ka rilru ah hian Lalpa dam chhan nei in he khawvelah hian min awm tir ve a ni tih hi rilru ah hian a lo lang tawh thin zawk a ni ka nun hi a inlet ka ti mai a inthlak tur hma ka nun nen chuan sawi fiah thiam ni har ka ti. Kum zat han hrilh tel e thlak Inpui chuan manah min lo duat thei nia lo ei kep vek ang cheu aw. Hello, hei video ka nei ang ang ka lo rem khawm leh a a tawp thleng a min lo thlir sak leh tur chauhin ka rawn ngen cheu a ni. Hei JJ hi a vawi khat nan vawi khat mah scooty la khalh ngai lo a, a vawi khat nan a u lawi siin Romantic Road ah Saint John's kalkawngah a zirtir a, rin aiin a thiam chak khawp mai a tawp thlengin min lo thlir sak dawn nia. In aw slowly in aw na lo deuh in aw aw check la um ngawt rawh ngawt rawh ngawt rawh brake kha brake kha i ready rawh ah ready rawh tian hmeh ngai lo maw ti hian ready reng tur um tlu dawn lo tlu dawn lo aw slowly in slowly in slowly aw mang tha slowly in aw slowly. Hey! Tlan chak lutuk a I din dawn khan brake rawh aw. I din dawn ah brake rawh aw. I tlan liam ange. Aw i din dawn ah khan brake zel tur. Muang changin ka kal thei lo a nga ti nge i in chan dawn mi aw saw saw dah sawn a kual laiah sawn i stop dawn nia muang changin aw umm. Muang changin Ui accident pui a ni Ngaw rawh aw stop rawh Muang changin kal rawh muang changin umm Ka ke na Nangmah hi maw hei hetah hian thu rawh Umm aw tah khan kha in rah khalh phak vek. Umm slowly in Hey! Break rawh a! A pahnihin hmet rawh le. Cycle cycle angin race a ngai lo. Aw cycle ang khan cycle angin nangmah kha thu hnung zel la i ke na lo ni mai. Um ka rawi ka rawn sung e kawng chhia kha hel la aw balance rawh nangmah kha thla ka la duh ti aw ai ai hei hetah hian left ah hian tah hian tah hian awmpui la aw na dawn mi a nuam em um i thiam tawh em um kan haw tawh dawn em um i ke na chuan bag rawh hui hui i ke na chuan tikhan bag rawh. Nangmah kha i mawng kha tawlh hnung rawh. Thiam chak khawp mai. Mahse tiangah hian a tlak thlak ka hlau sia. A hahthlak lo. Race pe la cycle ang khan turn leh rawh le. Tlem te pawm rawh tlem te little. I tlan chak lutuk nge aw mang tha le. JJ JJ left side kha nangma side. Joshua hian a pu mama Lalchhuanmawia Vanchhawng ka chhang chiah a hnuaia football an training vel hi nuam a ti em em a inti thei a a ngaihlu a a chhan chu a pu mama hi a idol a ni a football lamah hian a chhan chu ka nau hi football lamah ah Sulhnu eng emaw chen a lo neih ve tawh vang hianin a ngaisang em em a, Joshua hian hetia a pu mama hnuaia an inkhel vel te hi a inti thei em em a, a pa ngei pawh hianin hemi hi a la han thlak hlelh pui a ni a, keipawh ka lawm hle mai a, ka nau hi Subrato Cup Under 17 ah khan an lo champion ve tawh a, best player leh top scorer kha a pahnih khan a lo ni kawp tawh ve hial a. Chutah te chuan bike te leh pawisa fai te a rawn hawn ve a, kan lawm ve em em a, chung te leh India under 17 ah khanin England ah pawh khanin India aiawhin an rawn kal a, khatah khanin lem Leicester City Academy aiawh khan Liverpool Academy nen Liverpool ah an va inkhel hial a, chu hnu te kha lo nei ve England ah te rawn in Liverpool ah te rawn inkhel ve tawh a ni. Chutiang chuan Japan ah te chutiang chuan sulhnu Santos Trophy te lo champion pui ve tawh a, chutiang chuanin sulhnu lo nei ve nual tawh a, ka nau hi tunah chuan an vanglai te a lo lo chuan chuai ve tawh a, chuvang chuanin hei channel kal tlang te hianin a sulhnu te hi kan dah that sak ve hrim hrim ka duh a, tunah hi chuan ani hi India Navy ah lutin Chilka Odisha ah a awm mek a ni. Kan haw dawn avang hian ani pawh a chhungkuahin kan cham chhunga hun min hmanpui turin an lo haw ve vang vang a, an chhungkaw chungah pawh hian kan lawm em em a, tihian a sulhnu te kan dah that sak ve a ni, min lo hrethiam hram dawn u nia. Kan vanglai hi a van rei lo tak em tirh u, ka nau pawh a football vanglai a lo zo ta reng mai a, nakinah te a la ngai ve dawn em mai a. Kan chhungkaw tan heng hun lai te hi a hlu si a, kan dah that sak ve a ni. Thingpui kan in dawn tah hian hei ka pi te hian duhsak takin thingpui tui tawk min lo ei tir dawn a, paratha kan ei dawn paratha ngei mai kha. Tlaiah hian thingpui mahni khua ngei ah ka inchak em em mai paratha leh thingpui ngat kha kan in dawn ni. Hei nau maw? Aw kan te ber inpuiah awm. Eh. Ka nau te nen hma ka awm thin a tih kha maw? Aw hei Becky nen Samu a kan tlawh a, hei vawiin chu hei Holy Spirit Anointed Group bag lo vuan lawk zawh a. Holy Spirit Anointed Group kal tanga T-shirt kha ka lo hawn che a, lo chan ve ngei turin hei i ha tawh hei en rawh u. A mawi ti em? Mawi lutuk ringawt. Hei Holy Spirit Anointed Group Efesi bungkhat chang 13 kan inhmuhna chang a ni a, hei thu ro, Thlarau Thianghlim chu thu ro anga aw ineng lohna khat ta maw? Chuan hei hi Holy Spirit Anointed Group hmingin kan inhmuhkhawmna ni te lo kal thei lo mah la, kan hre reng che a helai hmunah rinawm taka Lalpa tana i rawngbâwl ve na te khawhar takin awm mah la enge Lalpan a hre reng che a maw? Chuvang chuanin Lalpan a hre reng che a, Thlarau Thianghlim awmpuina leh chenchilhna i lo dawn zel kha kan duhsak a, kan hre reng che, kan hmangaih em em che a, hei he t-shirt hi ka hlan che aw. Medium ka ti tep a maw? Mahse mipa hi chu rin aiin i a khua te lum a, a tight lam aiin a loose deuh hlek hi han phelh velah te pawh i hre em? A nuam zawk ang a kan ti a maw? Chuan group member te pawn lo ha ve ngei a ni tih an han hriat leh kha tha ve lo ti a. Oi i hmeh lutuk ta ni chu. Aw ha ka nuam ang. I enge a tawi a tight lo deuh ang maw. E kan aw kan lo leng a nih hi. Aw te hi tunge. Aw a nih chu i va la nula ve ka risk ngam hleinem a nui nih ka ring ngam hleinem. In in haw thla leh tawh zawk dawn nge enge. Ai hei hria em. Hei a nu pawh ka zuk hmuh pui e, hei kan inhmuhkhawm na a rawn tel thei si lo a, inhmuhkhawm na thu khan a rawn sawi a. T-shirt te min rawn hawn T-shirt kan rawn hawn a, group T-shirt hei rawn rawn nia kan hmangaih kan hmangaih a nia, Lalpa zara kan rawngbâwl pui a nia, kan ngaihsak em em a ni tih te kha. Lo hre thar se. Khawina zar hei group tia group a ka luh hnu hianin tiang hi ka nei tlem ta a ni. A hma ka naute bula ka awm laiin chhun ka awm lai hian ka mittui ka nasa thei lutuk ka khawhar lutuk hi maw thin a. A kum tel deuh thaw te kha tikhan hmuh ngai hmu chawrh chawrh khan an awm ta a. Kan in kan veng a mawng bawk sia khaw ti lai phei chuan mi zawng zawng kawm thlang a ni bawk sia in thlang ber a khan kan ni bawk sia. Tunah chuanin Pathian zara online in i inkhawm a, i khawhar hman lek lovin i awm a maw tiraw? Taksa te an awm loh changin kan lut thei lo a ni thin zawk mai a, ni loh phei chuan chuti chung pawh chuanin ka thei hram mai chuan hei ka chauh viau ang reng pawh hianin I ka tawng peih loh pawh hian inah takngial pawh ka duh zawng leh ka mamawh zawng pawh ka lam peih mang loh pawh hian a ngaithla tur takin ka ti tih hian ka lut a, ka beng bulah ka dah tawp a tikhan ka mut tawp a, a leh pawh ka leh that peih loh tang pawh hian tiang te khan ka ti tawp ve. Chuti chung pawh ka lut lo nih kha chu ka chau ve thawk khat hle mai maw. E mawi lutuk Holy Spirit anointed Group te kal tlangin Samu pawn hei t-shirt thar a lo dawng a ni a inhmeh khawp mai. T-shirt thar ka hak tawk chiah min rawn hawng a ka lawm tak zet a ni. Pathian ropui ber rawh se. Amen. Lalpana mite kal tlangin a ngaihsak che a ni tih a hriat nawn tir mawlh mawlh che a nia. Lalpan a hre reng che a. Ngai min theihnghilh lo ni tih ka hria a. Group chungah pawh ka lawm. Amen. Hallelujah. Tawngtaina An kan hre reng thin che nia. Nia, min tawngtai sak nasa a, ka hria keimah pawh hian ka theih tawk te chu kei chu a tlem lutuk a, tawngtai lah ni se a tawp thleng pawhin an thin meuh lo thin a, keini ang chuan zanah phei chuan mahse langin min lo tawngtai na zarah te ni lo se chuan tun ang chen chen te pawh hi an dam thleng tawh lo pawh a ni maithei, Pathianin chakna thar te min pe a. Kan phak ang tawkah tih tur engemaw te min la ruat ve te pawh a ni ang a, kan phak ang tawk che te te ilo chuan min theihnghilh chak lo a, min hriat chak reng a tiang kan phak ang tawka kan lo tih ve tlem te te ilo chuan min ngaihhlut chak zia a ni. Zia te lang chiang theih em tih ka hria. Ka lawm tak zet zet a ni maw? Amen. Tin, hei Holy Spirit Anointed Group hei kal tlang hianin nangmah ah pawh tlaiah tisa mai ni lo thlarau ah pawh tih chakin maw i lo awm ve na keipawh ka awm a nih chu khulai hmunah khawhar mai la tisa leh thlarau ah min ti chak a nih chu he group kal tlang hian maw chu chu midang te pawh hei hei samu te ang a wheelchair te leh inchhung chhuahsan thei lo te tan hian he group hi a pawimawh i ti ve em? Tehreng mai he group ka hmuh hma hma hian ti mai ang he group ka awm hma hianin ih beidawnna hi tam tak hi ka nei ve a ni. Ka sawi seng lo mal te te sawi suh sawi tur phei chuan ka sawi seng lo ang ih nunah engkimah ti mai ang tih ang hian beidawnna ka nei a ni. Mahse he group kal tlang he group ka hmuh hnu hian chuanin beidawn chang te pawh nei thin tho mai la mahse ka beidawn chang ni chuanin ih he group a ih Kan inzirtir a ka ti mai ang ka sawi thiam danin kan zirna leh Bible study kan ngaihthlak atang te Pathian thu tlem tlem te te kan Mi sharing atang te aw sharing kan neihna te tianga kan infuih tawnna group kal tlanga kan lo infuih tawnna tiang atang te khan ih hei harsatna ka tawh leh ka mawh ang chuan ka tawngtai mai thin ni ih a hma chuan khatiang khan a chang ka hre ngai lo ka ti dawn nge ih tih ka tum ngai lo ka ti dawn ka hre lo a chu chu tunah chuan khatiang khan tawh lo harsatna ka tawh leh ka mang ang chuan ka tawngtai a ih Min chhang lo maw ka tih pawh hian Pathian hianin mahse min lo chhang a ni tih hi ka hre ka hre nghal zel. Chawp leh chin hian min chhang ka ti mai. Keimah ngat phei chuan maw ih manganna te a ni maw ih rilruah beidawn ngawih ngawihna te khawharna te nun khawharna leh tuihalna kan inchang thei. Ka tawngtai a, Pathian hian min chhang a, enge ka rilru hi ih keimah ka taksa hrehawmin na pawh lo na te pawh lo nei mai la ka thinlung hi a hlim thin ni dik tak chuan a hma nun beidang ngawih ngawih a khatianga tih mai pawh chak zawk kha ka awm thin te kha ka rilru ah hian Lalpa damchhan neiin he khawvelah hian min awm tir ve a ni tih hi rilru ah hian a lo lang tawh thin zawk a ni kei ka nun hi a inlet ka ti mai a inthlak tur hma ka nun nen chuan sawi fiah thiam hi har ka tia ih tawngkam te ka thiam lo a ih Ka sawi ngai lo a thian zawk a, group ah phei chuanin share dawn leh thial nawn dawn hi ka huphurh thei lutuk a ni tawngkam ka thiam lo sia. Mahse khatianga tlem tlem a kan lo tih ve, ka lo tih ve te kha hei duhsak a heti uar pui te midang dangin min lo tih te kha khatiang te kha hei khatiangah te khanin ka hlawkpui zia chu hei a hma khan Tun zan anga ka thial nawn te tan a ka hman hmasak ber khan a hnu minute linga ah khan eng nge ka sawi kha pakhat mah ka hre ngai lo ni. Aw, Thlarau Thianghlim in lo pui nasa hle chi a ni maw? Ka sawi kha ka hre ngai miah lo mahse ka ngaihtuah leh theiin Pathian khan sawi tur khan min lo tawp ni ber hrian ka hria a. Inpuah chah lawkna pawh nei thei ka tan chuan neih khawp theihna a awm lo thin a. Chang phei chuan keimah ka awm chang phei chuan Bible chhiar tur pawn Bible te ka la phal a, ka phone ah Mizo Bible ka type a tikhanin ka thiam tawk in ka chhiar a tiang khan ka ti nawk nawk a tikhanin ih tawngtaina te kan hmang a tikhan Pathian mal min sawm sak a sawi tur te hi chu a chawp in a thlen tir ka ti mai. Ka sawi te chu a bahlah ve deuh nuaih thin ang a, remkhawm te pawh a har deuh thin ang tih chu ka ring mahse ih A hrethiam ve mai zia Aw ka ti e, mai. i sharing avang hian ka lo tap nasa thin a maw? Lalpan hna a thawk nasa lutuk hetiang hianin ei i kum engzah nge tia i mut tawp tawh? Tun kum hi 13 na ni tawh. Kum 13 i mu tawh a ni a, Lalpa hian a hre reng che a, hemi hemi khum atang hian mi tam tak chakna tisa lama ruai ṭheh thei dinhmunah ding lo mah la midangte tan Thlarau lamah hian Lalpa hian ruai a la ṭheh tir thei che a, chu chu a takin maw keimahni ah hian a thleng a nih chu maw i sharing atang te mittui nen ka lo ngaithla a, chakna thar min pe a nih chu. Nangni hetianga che thei loin kum 13 in lo mu tawh a, chuti chung pawh chuan Lalpa hi a ṭha a ni, in rawn la tih fan fan te chak lo chang awm mah se min ti chaktu Lalpa ah chuanin Ti chak tharin ka awm leh thin in hawn tih te hian maw keini kut leh ke maw nei zawk te tan hianin ih min fuih a nih chu maw dik chiah chuan he Holy Spirit Anointed Group ah hian heng wheelchair unau te maw in tangkai in pawimawh lutuk a eh enge he group hi mei mit lova chhit tu te in nia ih he group hian a ngai hlu cheu a a ngai pawimawh em em cheu a chuang chuan vawiin nia pawh hianin enge a takin. group te kan in hmel kan in hmu lo, dinhmun kan in hre lo maw? Mahse Lalpa hian min hre chiang em em a, he group kal tlang hian thlarau ah mai ni lo tisa ah pawh malsawmna i dawng thin tiraw? Umm group ah hlawh group tan group ten an hre reng a, phak ang tawk tawkin kan in tih ta tih theih tam lo mahse kan in support tlang thin a, chutiang ang chuanin biakinn a thleng thei tawh lo A ni a, amarawhchu Lalpa zawk hi a inah a rawn thleng a ni, a rawn luh chilh thin a ni. Tiraw, he khumah hian Lalpa hian biakinn a rawn sak sak che a, i enge hun a rawn hmanpui thin che a ni, he group kal tlang hian. Tiraw. Ka mut hmunah hianin Pathianin ka thinlungah biakinn chu min neih sak a, ka thinlungah biakinn chu a awm a. Ka mut hmunah hian ka in, hetia group kal tlanga ka inkhawmna hi ka dam that lai Aiin ka tan chuan a hlu zawk ti mai ang. Pathianin hetia ka awm hi ka tan tha tur zawk a ruat a ni tih a hma chuan pawm thiam har ka ti. Mahse tunah chuanin heti hian awm lo ilang chuanin tiang dinhmunah hian ka ding dawn a, Pathian hi ka hriat ngai ka ring lo. Ka chatuan hun tur chu a rapthlak viau mai thei. Mahse Pathian Pathianin i min hmangaih em a chuvang chuanin Ka tan tha tur zawkin a lo ruat a ni hi ka pawm dan a nia. Amen. Amen. Englai pawhin Pathian hi ka hma ding reng a ni tih hi kei chu ka hre chiang em em a ni. Harsatna leh ka tluk dawnin Lalpan min veng a. Amen. Englai pawn ka hma ding tlat zel a. Amen. Englai pawhin Pathian hi tha chuan group ah ni se group in min ngai pawimawh thiam em em a keini wheelchair te Engkimah kan mamawh tin reng a, kan mamawh a sum leh pai ang zawng te pawn ni se, min ngai pawimawh em em a tikhan min pui reng zel a chuan harsatna kan tawhin inkhawm hlei thei lo kan awm pawn min hrethiam em em a, chanchin hi min rawn zawt thuai thuai zel a, vawi hnih khat khan hei inkhawm lo zeuh pawn eng nge i an i hra tha lo nge tih ang khan min ngaihtuah em em hei heti khawpa min ngaihtuah vang hian hei kan tan pawn eng nge I group hi a lut na hi a zual leh chhawng a ni. Chutah theih tawp a min lo tawngtai puina te hi a thlawn lo tih hi i keimah hian ka hrechiang em em a, chuan midang pawh hi an nih tho ka ring a. Chuan hei midang te pawh wheelchair ah te pawh an rawn luh belh zel ta a ni pawn. Chu bakah hei ka awm hnuah ringawt pawh ka la awm rei lo ta a. Ka chiang chiah ta lo ka luh tirh kha group ah khan tung kum bul lam kha chu a ni tih ka hria mahse Hemi hnuah ringawt pawh kan pung chak zia hma kha a ni. Thang chak tawh thlarau thianghlim in mal a sawm nasa. Hemi chhungte pawh hian tikhawp hian a thang a, a chhan chu hemi lo than chhan a ni ve pakhat a ka hriat ve bawk chu kei pawn theih tawp a tu mai pawn i kan phak ang tawk te a Pathian hnena kan tawngtaina rah hi a thawn lo zia hi lang chiang hle in ka hria. Tu mai pawh mimal tin hi pawimawh em em zia te tawngtaina Pawimawh zia URP te pawn an sawi fo thin. Tawngtai tam pawimawh zia te tiang thei a lang chiang hle in ka hria maw. He group hi i a tha ka ti em em bawk a chu kohhran leh engemaw hrang hrang kha tiang tih vel kha a tel lo bawk a. A kal dan dik takah chuan Pathian thunung kan inzirtir a, kal dan Pathian Pathian nena kal dun dan kan inzirtir a ti mai nen a awlsam ka hriat thiam danin kan sawi mai mai. Eng kohhran pawh ni ila i aw a leng em em vek a ti khanin Pathian thu nung kal dan, Pathian thu tak kan inzirtir a, kha kha a ni mai a chuan kan hriatthiam dan te kan sawi tlang leh a tikhanin khatiangah ringawt pawh kha hlawkpuiin a tham a nia. Chutah Bible study kha an nei leh a, Bible chhiar te hi chhiar chuanin chhiar mawl tawp hi a awm ve a, hriatthiam miah lo hi. Bible chhiar nasa deuh a han zawn te a ngaihna hre hmap lo tiang te chu ka ni ve thin a hma pawn hei chu thung thar te pawh lo chhiar chhuak ve vek tawh a ngaihna hriat lo ka ngah lutuk a ni. Uarpin fiah takin min han zirtir a. Chutah thian nawn an awm ve leh tawh ropui. Aw mitin a hrang hranga thawhna kha kan han ngaithla tlang leh a maw. A uiawm lutuk kan tel lovin i ruai an lo chheh dawn a ni maw keimahni kha chan zawk kha kan nia a uiawm lutuk tel loh hi maw aw dik chiah awle tawngtaina te kan hmang ang a chuan Maruati a parkawsip ah khitah. han tlawh ve leh kan tum a, chu chu chutiang chuan hun hman kan tum a maw, kan hun te a tight sia, hei bo hi ka rawn tlawh leh hman che engem ka hre lo a maw, hman loh tak che pawn hei Pathian kutah ka hlan che a, Lalpan Lalpa kut phah ropui chungah i lo awm ang a, engmah thla phan tur a awm lo tih kha ka kalsan tur che hi ka hnuk a ulh a, mahse kan intawng leh engem ka hre lo, mahse Lalpan min veng tawn ang a, van khawpuiah kan in Eng pawh kan chungah lo thleng se, van khawpuiah kan intawng khawm leh dawn a ni tih kha kan hre reng ang a tiraw? Kan la inhmuh leh em em dawn lo. Ni e, Pathian hi a tha a, kei hi zin chhuah hi harsa ka tia, tun pawh ka rawn haw zin pawh kum ruk hnuah a nia ka rawn haw maw? Eng nge kan hma lam hun hi kan hre si lo a, rawn zin rawn zin leh tur te hi ka la awm ang ngem pawh ka hre lo a, chutiang chu a ni a, hringnun hi inthenna ram a ni mi si a. Chuvang chuanin a tu pawh lo kal hmasa pawh ni la, Lalpa ang chungah kan lo in lo welcome tu ah kan lo tang hmasa zawk dawn tihna kha a ni mai a tiraw. Chuvang chuan thlamuang takin eng pawh lo thleng se Lalpa kut phah ropui chungah kan inkawl tir tlat dawn nia aw. Lalpa ropui ber rawh se. Amen. Tawngtaina hun hmang ang u aw. Eng tha lutuk nge. Hei Samua pawh kan lo chhuahsan dawn a, Tawngtaina hun te kan han hmang a, Lalpan a lo ti chak zel ang a, chhungkaw tan, kohhran tan, khawtlang tan malsawmna, Lalpa mi huaisen, Lalpa tana tawngtaina hetlai hunah hian tawngtaina nen Lalpa tan a lo ding tlat dawn a ni. Chuan kan in Awlsam dawn a, phone atangin kan inkhawm ho leh ang a, ka ngai dawn hle mai a, ka vawikhat hmuhna a ni a, mahse thlarauin min chhun min thlun zawm avangin ka ngeina nghal em em a, kan inthlahlel tawn nghal em em a, vawinia hianin ka tlawh leh hman angem ka hriat loh avangin tunah hianin Kan in mang tha hriang a, he khawvelah kan intawng leh ngei ang tih ka ring a, ka beisei a, kan lo intawng leh ta lo a nih pawn vanah kan intawng dawn a ni. Vanah Lalpan hmun min buatsaih hmunah chuan kan intawng ngei ang, eng pawh kan chungah lo thleng se, Lalpa kut phah ropui chungah kan awm a ni tih kha hre reng rawh aw. Hre reng mai, kan hmu zawk daih maw? Nia, hmuaktu zawkah kan lo chang dawn a ni tiraw. A kal hmasa sa mi lan hi a ni tawh mai tun a. Ni e, helei khawvel hrehawm ram hi a pel hmasa sa mi van mai a ni tawh mai si a ti rawh. Umm. Min lo tawngtai pui reng thin dawn nia aw. I tawngtai in min lo tawngtai pui nei ka tan chak na a ni thin a nia. He tisa lamah hian chak lo zawk in lang mah ula. Lalpa ah chuan Lalpa mi hriat Lalpa VIP te in ni nia. Amen Hallelujah Vawinia hian tlawh tur tam tak min sawmtu tam tak an awm a, amaherawhchu Lalpan he Zoram an hruai hawhna chhan hi rawngbâwl turin leh a mite tan chakna thar pe turin leh a mi pawimawh Lalpa VIP te, khawvel VIP te ni lo Lalpa VIP te tlawh chhuak turin min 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 hruai haw a. Vawiin hian ka hun tam zawk hi eng ka unau te tisa lama leh thlarau lama chak loh zawk te tan hian Lalpan hun Zoram ka awm chhungin min hman tir hi ka lawm tak zet zet a ni. Lalpan min hruai chhan a ti puitling zel a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Bye bye le Samu dam takin aw. Awle Lalpan lo awmpui zel che rawh se. Ni e. Awle ka lawm e. Bye bye le. tui a la dai chut chut mai si a. Hei, ama ama ang khawpin a hmai lai tawk in i chhuah dawn tawh. Ama hmai lai copy in e ha ka pui te. Hei kan haw dawn a, Maratin ka inah thlarau thianghlim awmpuina nen tawngtaina hun leh tisa lama hun hlimawm tak kan hmang ho a, kan hlim hle mai a mahse he khawvel chu hi zawng inthenna ram a ni si a, kan inthen ang a tul si a, dam takin Pathian zarah kan inhmuh leh thuai ang tih beiseina nen kan han inthlang e aw. Naute hi ka ngai dawn a nia, dam takin awm ang aw. Bye bye Lalpan hriselna tha nen tisa leh thlarau ah chakna thar nen thlarau thianghlim hriak thing a ni thin a tharin lo dawng zel rawh aw bye bye le awle awle bye bye le. Zan in tlai hian City Bakery ah ka nu ho in chaw kan ei dawn a Kan han lut ange e hei kan lo thleng e a neitu te kan lo thleng e. Ka rawh che che ka rawh le he apu sang ve tawh nia e hei kan lo thleng e kan lo thleng e. City Bakery hi Kolasib Diakon Presbyterian biakin bul lawk a awm a ni a. Bakery Kolasib kan neih ah chuan a senior ber pawl te zinga mi leh mi Kolasib khawpuina an hriat lar ber te zinga mi tih ila kan sawi sual awm lo ve. A ni, a neitu te ka pirinpui te nupa hian ka man an ei a, ka tan he in hi ka mikhual lo hle mai a, kan inpui tia ka lo sawi ve ngam a ni a. Kan zin apiang hian kan nu kan chhungkua hian chaw iam insawm thin a. Chaw ei lo a, an ina chaw ei lo a kan haw hi an phal thin lo a. Chutiang taka min duhsak tu te chhungkua chu an ni a, an chungah hian kan lawm tak zet zet a ni. Kha a pu bula kha a pu bula khan an ding la teh. Che che kum zat han hrilh teh le. Thla an kuah la han in thla han la dun teh u. Ah tha lutuk. Kan sabji tur hi. E van tui dawn em ui hei ka ei chak lutuk vawksa vawksa kal oi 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 che che chaw tur hi hei oi an va han siam special em aw bawihte a lo thank you thank you ei teuh ang aw kan ei teuh dawn a ni sausage chicken nuggets. Sausage leh chips kan van lawm em aw. Hei chaw kan ei a nia an han ei teuh mai a dawr a tuai petrol a awm bawk a hei a chhum han hei a bai rat tuai ka duh tih an hre bawk a hei. Chi hrang hrangin an lo siam heng tui changkha heng kha sam sam tawk ka duh tawp a ni chu thil kha te hi maw bawksa thau nen harsa nen hei teuh dawn a nih hi inpui chuan manah min lo duat thei nia no ei tep chat ang cheu aw.